Thirtute inzavain chibai kan buk a che u. Tunchum kan program ah hian Hindu sakhua atanga Mizoram Synod hnuaia Pastor lo ni thei Rev. SU Lalengmawia kawmna hun kan nei dawn a, vawinia kan inkawmna hi a hlawk thlakin a ngaihnawm kan beisei a, thlirtuten a bul atanga tawp thleng em lo thlir tur pawhin kan sawm bawk cheu ni. Pu SU chibai. Chibai. Aw, vawinia hun tha tak mai min pe a, hei i taksa ah harsatna te i tawk ni ten kan hria a, chuti chung chuan hun tha tak mai min pe lawm thu kan hrilh che a, a hmasa in khawi khaw chhuak nge in nih a, unau engzat nge in nih, i pian leh murna te kha min sawi sak hmasa la. E, ne ka nu leh pa te chu Nepal khaw chhuak an nia, Nepal atanga Mizoram ah, Shillong ah Meghalaya ah pem an nia. Aw. Chuan kei hi Limithana khua ah ka piang a, tichuan Shillong ah ka sei lian a. Nepali hnam kan ni a. Upadhyaya hnam Nepali ah hian Upadhyaya chu hnam sang ber Brahmin hnam puithiam tam kan ni a. Chutiang a sei lian chu ka ni a. Chuan Shillong ah ka sei lian a. Chutah chuan lehkha te BSc Honours ka zo a, chumi hnuah Mizoramah ka chho a, hna te ka thawk a. Tikhan tlai khaw hnuah pastor atan ka inpe kha a ni a. Chuan kan unaute chu 11 kan ni a, mipa panga leh hmeichhia paruk a ni a. Chumi zingah a tlum ber ka ni. I unaute chu an la dam hlawm em? An dam tawh lovang Nepal ramah an awm deuh vek a, then chu mipa lam chu an thi zo tawh a, hmeichhe lam hi dam an la awm mai thei. In inbe pawh tha vak lo a ni maw? Aw, be pawh theih pawh a ni lo. Aw, aw, kan la sawi chho zel ang a khami chungchang te pawh kha. Tichuan hetah i Aizawlah Durtlang Leitanah in awm a, tunah tute nen nge in khawsak a, nupui fanau te? Aw, hei Dutlangah Zotui vengah hian in kan sak thar a, tur chutah chuanin kan awm a. Ka nupui chu Anita Lalhlimpui a ni a, Dutlang Leitan Nepali nula a ni a. Chuan fa pathum kan nei a, fapa pakhat leh fanu pahnih kan nei a. Chu chu kan chhungkua chu a ni e. Aw, tute i la nei em lo maw? Kan la nei lo, aw. Aw, tichuanin han zawh tan mai na tur che pawh ka hre lo a, i naupan lai chanchin engtiangin nge in chhungkua in enkawl Hindi sakhua chu puithiam hnam in nia, eng ang taka khirh khan nge nia in naupan laia in in enkawl chhoh dan atang hian bul han tan phawt mai ang. E, e, nie naupan lai atangin Hindu chhungkua a seilian ka ni a, ka nu leh pa te hi Pathian thu awi deuh mai an ni a, chuan Hindu khirh tak mai an ni a, sa pawh ei ngai lo vegetarian a ni a. Chutiang chhungkuah chuan ka piangin ka sei lian a, chuvangin ka naupan lai leh tleirawl lai chuan Hindu ruh tak mai ka ni thin a, Hindu pawl thenkhatah hei RSS an tih ah te pawh ka tel ve chho thin a. Chute chu ka nia. Umm. Anih chuanin hetia tuna sakhua i zawm pawh i chhungte chu han ngaihdan a ni lo hle dawn mai a. Tichuanin i Hindu sakhaw ruh lutuk atangin engtin nge piantharna i chan chhoh dan kha kan han sawi tlang tawp tawh mai ang. E, ni e. Sawi tur a tam khawp mai a. A chhan chu Hei BSc ka zir a, Science kan zir hian Scientific thinking an ti ta. Chu chuan Hindu sakhua a hei superstition an tih ang tam tak kha chu a hnawt bo ta a. Tichuan Hindu sakhua ka ruh em em thin pawh tlemin a zia awm chho a. Chumi hnuah chuan Thutak chu eng nge ni tih te hi kan zawng ṭan a. Chuan kawng hrang hrangin kan zawng a, sakhaw lehkhabu hei Hindu lehkhabu hrang hrang ka chhiarin ka bi ka bi nasa a. Tin, chuta karah sakhaw dang Mosalman tih lo chu lehkhabu dang hei Buddhist sakhua te. Tin, hei Kristian Bible te pawh chu ka chhiar ka chhiar a. Chutah chuan Lal Isua Krista Bible ina a tarlan danah khan ka lung a awi ta a ni. Chu chuan min cho a, chu chuan enge ama zuitu ni turin min sawm ta a. Chu sawmna chu a chak khawp mai a, ka hnial zo lo va. Ka chhungte chungchangah chuan ni e an hrethiam lo va. Tichuan engpawh ni se ka nu leh pa te chu an thi an thi tawh hnuin Isua chanchin tha hi ka zawng tan a ni a. Chuvang chuan Isua Krista chungchang ka hriat chuan ka rilru ah hian ama zui chakna a lo awm a. Tin, chumi rual rual chuan khutah Mizoram khawthlangah Hachhek tlang hnungah Kawrte Thawveng khua ah awm ka ni a. High School ah zirtirtu ka ni thin a. Chutah High School ah devotion an nei thin a, chumi ah chuan Bible an chhiar a, an tawngtai a, hla te kan sa thin a. Chungte chuan zawi zawiin keimah hna lo thawk tan a. Tichuan kan thawhpui, ka zirtirtu pui te pawh an fel em em a, an Kristian nun te hi entawn tlak tak a ni a. Anmahni ah Krista hmel a lo lang thei a. Hindu Brahmin hnam ni mai la ka tluk lo tam tak ka hmu thin a. Chuvangin e Kristian te hi chu hetiang hi an lo ni maw tiin khatiang nih chakna kha ka nei ta. Chu chu chuan Krista min hruai a. Chu lo pawh hei Sadhu Sundar Singh-a chanchin ka chhiar a, chu chuan hnuk ulh teuhin ka chhiar a, rilru a hneh hle a. Chutah Hindu sakhawpui thi eng nge ni zirtirtu hei Swami Vivekananda an tih te pawhin Isua Krista chungchanga an ngaihdan an sawi te kha kal ka duh zawng tak mai kha lo ni a. Isua Krista hi tunge niin i ring tiin an zawt a, e Isua Krista hi Pathian a ni, Pathian fapa a nia, Pathian a ni tiin a chhang a. Chuvang chuan kei pawhin Isua Krista hi chu rintlak a ni tiin chutah tang chuan ka ring tan ta a. Amaherawh chu Kristian nih mai hi chu thil harsa tak a ni a. Chhan chu hetah kan chhungkua te kan culture a hrang a, kan chhungkua te kha Hindu puithiam hnam te kan lo ni bawk si a. Lo inlet ta thut ila Nge ni harsatna tawh tur a tam lutuk a, chuvang chuan ka hmanhmawh duh lo va, ruk tein Krista zuitu ni turin ka inpe a, tumah hnenah inpuang lovin. Amaherawh chu keimaha Krista a lo nung tawh chuan Tlang chunga khaw awm chu thu ruk thei a ni lo tia Lal Isuan a sawi ang khan thu ruk tak tak thei lo va, puang chhuak a ngai ta tho tho a. Tichuan zawi zawiin ka puang chhuak chho va, chutah ka chhungte hnen atangin tui thlanna thu te pawh kan dawng a, chutiang chu kan tawh chho dan a ni e. Aw, a nih leh chumi baptisma i chan chuan kum engzat vel nge ni ang? Sangha chakua 85 August thla ah baptisma ka chang a, kum 28 ka la pum hlum lo deuh. Aw. E. Tunge baptisma chantir che? Reverend Siva Lalhruaia Chanmari Kohhran ah Aizawl ah baptisma ka chang. Aw. Chutih lai chuan nangmah chauhin inchhungkua atangin Mizoram ah awm i ni maw? Aw ni e, zirtirtu hna thawkin ka awm a. Chu pawh chu Pathian min hruaina nia ka ngai a. A chhan chu Shillong atanga zir chhuak ka nia, Shillong khaw chhuak ka nia. Pathianin a chanchin tha hriat theihna turin. Mizoramah min lo hruai chho kha niin Kawrte Thawvengah min awm tir a ni. Chutah chuan Kohhran ho thiante rawngbawlpuite fel tak tak ho hnen atangin chanchin tha chu a thu leh a tak pawhin ka dawng ta a. Chuta tang chuan He puithiam tlangval hi Kristian a inpe thei ta a ni. Aw, a van ropui tak em. A nih leh chumi chu i sawi tawh angin Hindi Hindu puithiam hnam atanga Kristian a han inlet tur chuan thil tam tak kha i rilruah a awm ve dawn a ni. A harsa dawn lutuk nihna inthlak thawk kha khami laiah khan i rilru a insual nasa ve hle anga i ngaihtuah I ngaihtuah tam pawn ka ring a, khami thuthlukna siam tur khan a harsa em eng ang takin nge huaisenna i neih khami laiah khan? Ah, kei chu ka huaisen tawk lo va, theih tawk chuan ah ka rinna hi lantir lo ka tum a. Amaherawhchu Pathian thuin keimah hian hna thawk a. Krista zuitu ka ni, Krista ringtu ka ni tih puang chhuak lo thei lo dinhmunah ka ding ta a ni. Lal Isuan tu pawhin mite hma mi phat chu kei pawn ka phat ve ang a ti kha ka hlau ve si a chu chu. Chuvangin miin i awm dan chu a va Kristian ve, Kristiana i inpe chu ni lo maw min ti a min zawt hian Ni e, Kristian ka ni alawm, Krista ringtu ka ni alawm tiin ka puang ta mai thin a. Chumi, chumi huaisenna pawh Pathian thu atangin ka dawng a ni, ka ti mai. Ka huaisen vang pawh a ni lo aw. Aw, a van ropui tak e aw. I kan kal zui zel hmain i hming SU Lalengmawia tih hi min sawi zau sak thei la, SU tih hi i Hindu Hming ni deuh te khan ka hria a, eng nge SU hian a lam a, eng nge engtik atangin nge Lal eng mawia chu i lo nih tak? SU tih hi Subhas Upadhyaya tih a nia, chu chu ka Hindu lai atangin ka hming a ni ta a. Chuan Lal eng mawia tih hi chu tlai khaw hnua thianten ko fiam nan min hmang a, chumi hnuah chuan engtin tin maw khan ka official hmingah a chang chho ta a, court affidavit in ka siam ta a ni. Chu chu a ni e, tlai khaw hnua a ni a. Umm. Tichuan baptisma inchanga i thup loh theih lohin Kristian i nihzia kha a rawn lang chhuak a. Engtiangin nge eh Kristian pawh ni mah la pastor han nih te chu i rilruah khanin a tir lamah chuan a awm phak bik ka ring lo a. Eng rilru pu in nge Pathian thu i zir? Engti engtin nge thuthlukna i siam Pathian thu zir turin? Aw. Ni e, pastor tih chu nih tumna hi chu pakhat mah ka nei lo a tirah chuan. Amaherawh chu baptisma ka chang a, Kohhranah ka awm a. Tichuan, thei ang angin Kohhranah hei hnam dang ho karah te rawngbawlin hun ka hmang thin a, zirtirtu ka nih chungin. Chutah chuan hun puma rawngbâwl châkna Chanchin tha hril a kal chhuak chakna ka nei ta a, Pathian min kohna ah khan ka ngai a. Chuan chu thu chu Kohhran upa te hnenah ka hrilh a, zirtirtu hna bansan daih a Evangelist hnathawk hi ka duh zawk e ka tih khan, e ring thar i la nia, rawngbâwl a chhuak a la hun lo. Inchher puitling phawt a ngai e, an ti a. Tichuan, nang chu mi lehkha thiam i ni a, BD te pawh i zir thei ang a, BD zir phawt la, chumi hnuah chuan Duh leh Evangelist hna i thawk ang a, duh leh Pastor hna i thawk ang a, an ti a. Upa ten min rawn angin BD zir chu ka dil ta a, tichuan Synod in BD zir min phalsak angin ka kal ta a. Chumi BD zir zawh hnuah chuan. Missionary nia mahni hnampuite zinga chanchin tha puan zar hi ka duh ta a. Chu chu chutiang chuan Synod hotute pawhin Missionary Pastor atan min lo la ta a ni. Aw, engtik kumah nge BD chu i zir a, khawi hmunah nge i zir? Bishop's College, Kolkata ah Sangkhajakua 88 atanga 91 inkarah ka zir. Aw, tichuan BD bak chu i zir zawm em Pathian thu lamah? Aw, Pathian thu ah chuan a zir zawm tawh lo ve. E, i chak ber rawngbawl hna chu i chhunzawm nghal ta ni maw? Tichuan BD chu i zir zova Pro Pastor hna chu i dil nghal em? Aw, ka dil BD zir zawh khan rei vak lo Pro Pastor hna dila kan nghah chhungin helai Aizawlah Gospel Dialogue Team hnam changkang te zingah enge ni rawngbawlna chumi ah chuan thlariat bawr vel chu ka thawk a evangelist angin tichuan 91 December ah Synod inkhawmpuiin Pro Pastor a min la a chu chu rawngbawlna ka lut chhoh dan chu a ni e. Aw aw tichuanin Pro Pastor chuan khawi bial ah nge i awm? Pro Pastor in hmun hmun hnih ah ka awm a, a hmasa berin 12 ah khan Siliguri Mission Field ah min tir thla a. Chutah chuan Rev. Vanlalchhuanga, Field Secretary kaihhruaina hnuaiah rawngbawlna hna ka thawk a. 93 leh 94 ah khan Zemabawk bialah min dah leh a. Rev. S. Lalhluma leh Rev. Lairotluanga ten min kaihruai a, tichuan 94 Synod ah nemngheh ka ni. Aw, chu Zema bawk bialah te i awm a ni a, Mizo tawnga i sermon pek te kha ngai thin dawn si a, Mizo tawng i duh ang tawkin i thiam em, harsatna i tawk em? Mizo tawng thiam lutuk lova, tun ai chuanin ka thiam lo zawk ang a, amaherawh chu Pathian tanpuina in thu chu ka sawi thin. Aw, zam awm ve duh viau lo maw? Zam. Chumi Pro Pastor a BD ka zir hma pawhin Kawrte Thawvengah khan thalaiah te leh Kohhranah pawh thu min sawi tir thin a. Kawrte Thawvengah phei chuan Chawlhni zan pawh vawi thum vel chu ka sawi hman. A nih chu Pathianin thusawi tura a lo duan i lo ni ve reng reng a nih chu. Tichuan nemngheh i nih hnu chuan khawi lai nge i bial ta? Nemngheh ka nih hnuin 95, 1995 atangin Nepal ram khawpui Kathmandu-ah, chu chu Siliguri Mission Field hnuaiah a awm a. Chutah chuan Korean Presbyterian Mission hian Nepal Theological Seminary tih an nei a. Chutah chuan lecturer hna thawk turin leh thei ang anga Mission hna, hei chanchin tha hril leh Kohhran phun rawngbawlna hna thawk turin min tir thla a. Chuan 95 atanga 97 chhung chu Theological Seminary-ah thawk chungin chutiang chuan zawi zawiin Kohhran phun hna chu ka thawk a. Chuan 97-ah Kohhran enkawl tham ka neih tak avangin seminary-ah chuan ka thawk ta lo va. Tikhan Kohhran enkawla chanchin tha hril rawngbawlnaah chuan kan inhmang chho ta a ni. Chuan 2002 thleng Kathmandu-ah chuan ka awm a. Chumi hnuah Mizoram ai rawn let leh em? Chumi chumi hnuah chuan 2003 atangin 2005 chhung Nepal ram vekah Nepal field hnuaiah Kakarvita Pastor bialah Pastorin ka awm a. Chuan 2006 atanga 2010 chu Barak area ah Silchar ah Bengali pastor bialah pastor in ka awm leh ta a. Chuan 2011 atanga 2013 chu Masihi Sangati Chhimbial ah pastor niin Lunglei ah ka awm a. Chuan 2014 atangin 2019 thleng Siliguri Mission Field-a Field Office-a Literature lam buatsaihtu hna thawkin ka awm a, 2020 January ah ka chhuak. Field field office atangin i chhuak a ni maw? A nih leh chu inkhua Nepal ah i unaute an la awm si a, inkhua Nepal a i unaute Kristian pawh la ni lo, Kristian dodal lutuk te awmna ramah pastor hna leh rawngbawlna hrang hrang hi han thawk a ni a, chungah chuanin a harsa em i unaute nen in inhmu leh em? Engtiangin nge dodalna i tawh? Engtin nge an dawnsawn che i unauten? Ka unaute chuan Min dodal em em lo Nepal ramah chuan dodalna em em ka tawk lo va. A tirah chuan min dodal mahse min tuithlar mahse a hnuah chuan min pawm leh a. Lehkha thiam i nia nangin i duangin sakhua i vuan a ni mai a, an ti a. Ka farnu te inah te pawh ka tlawh chhuak vek a, anni hnenah pawh ka kal a, hei ka u Kristian ka ni tawh a, in inchhungah lu te in phal em? kan ti a, e phal e phal e, Kristian pawh lo ni la, chhul khat chhuak kan ni a, chuvangin thisen pakhat kai kan ni a, kan thianghlim vek alawm an ti a, tuman min tuithlarin min en hran lo. Amaherawh chu ni e, chanchin tha hrilh erawh chu kha kha chu an duh lo va, i thu i thu ken hi chu min hrilh lo mai rawh tih kha an sawi dan a ni e. Engati nge chanchin tha pawh chu a dik leh dik lo pawh hre tura an ngaihthlak duh tlat lo ni ang le? Kha kha chu hemi Kristian na hi Hindu te zingah hian a than mawi lo a. A chhan chu Kristian tlak tlai lo tam takin Hindu te zingah chanchin tha kha dik lo zawngin an tarlang thin a. Chu chu a ni a. Pakhatna chuan Kristian na hi bawngsa ei sakhua an ti a. Hindu ten bawngsa an duh miah lo a, an ten a. Chutiang ei thin te sakhua ni vangin an lungten nghal a ni. A tam khawp ang chu lo pawh chu sawi tur tam tak a awm dawn a. A tam khawp mai sawi tur chu. A nih leh Hindu atanga Kristiana i rawn in leh tak avanga i harsatna tawh hrang hrang te kha i tawk tam tak i tawkin ka ring a chung zinga a harsa zual chu a hriat a la hriat thei ngem. Chutiang ka hlau ang em em a harsatna ka tawk lo va. Ka u ten Ral atangin lehkha thawnin tuithlar thu min hrilh a, chu chu a ni mai a. Chumi hnuah chuan ka ka ute inah ka haw leh kum hnih hnuah ka haw leh chuan thian hlui ho te kan inhmu a, chumi thiante zingah chuan Kristian ka nih thu ka hrilh chuan ka thiante chuan min kawm ser tan a, min kawm duh tawh lo va. Tin, chhungte dang ho pawhin a tirah chuan min sawisel a, mahni sakhua, pianpui sakhua pawh kalsan duh hetiang hi chu dungtlak i ni lo tih te pawh kha an awm a. Amaherawhchu khate kha chu kan Isua zuitute chuan kan tuar tur a ni vangin ka lan a ngai lo a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi zawk thin a ni. A harsa ve viauin ka ring a chung zinga i unaute, i thiante huin an han kawm serh vel chho te pawh kha a harsa in ka ring a. A nih leh Nepal-a in rawngbâwl dan tlangpui chu a sawi thei em? Nepal-a kan rawngbâwl dan chu chu Chanchin tha hril hi kan rawngbâwl dan. a pawimawh ber a ni a. Chutah chuan evangelist te kan ruai a, chung tichuanin Cross sipai te kan ruai bawk a. Chumi te chu kan hruai a, hmun kan kaihruai a. Chanchin tha phek hei Gospel Tracts an tih te kan sem a. Chuanin Khatiang Gospel Tracts pek pahin Pathian thu ngaithla peih an awm chuan kawng hrang hrangin Pathian thu kan hrilh a. A chang leh kan zin kawngah khan lem kan chang a, pakhat kha Hindu angin a chang a, pakhat kha Christian angin tikhan Hindu leh Christian inhnial angin kan inhnial a. Kan bul velah thu ho khan kan thuk thuk a chang an ngaithla a, a chang chuan min hnial ve thin a. Chutiang chuan chanchin tha thu hi kan puang dar thin a ni a. Nepal ramah chanchin tha hi puan dar khap tlat a ni a, direct in kan ti thei ngai lo a, chuvangin ruk te te in tih a lo ngai thin. Chutia drama in chan chuan Kristian pa khan hnehna in chan tir awm si a. Chungah chuan khang laia Hindu ho tan khan a huat thla la dawn si a, eng emaw hei kutthlak han tawrh chang te in nei em? Pathian zarah chutiang khawp chuan engmah kan tuar lo. Kristian hneh tir pawh kan tum lo. Kan tum ber chu Miten Lal Isua Krista hi tu nge ni tih kha hria se tih kha a ni mai a. Chuvangin kan hnial a, ani khan Lal Isua Krista chanchin kha a sawi kha kan ngaithla a, chutah zawhna kan zawt a. Mi ten an lo ngaithla ve a, chu chu ti dan tha tha tak pakhat a ni a. In ngaihtuah chhuak thiam hle mai a, direct in Pathian thu in sawi thei si lo, drama hmangin in sawi chhuak ta tih na nia. Thian leh thian inkawm angin in hnial ang te pawhin kan kal tir a. In ngaihtuah chhuak thiam hle mai. A nih leh Siliguri lama in rawngbawlna ve thung chu a harsa em? Engtiangin nge rawng in bawl thin? Rawh Nepal ramah rawngbawlna hi ni sawi tur a tam lutuk a, sawi sen a ni lo a, Korea chhung ka awm a, Nepal ramah rawngbawlna pakhat harsa ka ti deuh mai chu. Hei Kathmandu khawpuiah hian thingtlang atangin mi an pem lut a, hna an thawk a. Chumi te chu Pathian thu kan hril thin a, chu chuan Isua an ring a, baptisma an chang an chang a. Engemaw chen Kohhranah An awm hnuin thingtlangah an nu leh pa te, an unau te, an thenawm khawveng te, an laina te hi an vei tlat thin a. Tin, chu lovah chuan Kristian an nih thu kha an chhungte hnenah khanin hrilhfiah an duh a, an hrilhfiah thiam bawk si lo a. Chuanin keini Pastor te, Evangelist te hi min sawm thin a, Khawngaihin kan khua ah lo kal ula, Kristian awmzia te kha tha takin min lo hril sak ula, chuan an hnenah pawh chanchin tha min hriat tir rawh an ti a. Chutiang tur chuan kan kan va kal thin a thingtlangah. Chuan chanchin tha kan hrilh a, Kristian tih awmzia te kan hrilh fiah a. A chang chuan an nu leh pa te ho, an chhungte ho khan Kristian ni an duh a, baptisma chang nghal te pawh an awm thin. Chutianga thingtlang khua hla tak takah baptisma chang an awm takah chuan hnutchhiah tawp chi an ni si lo a. Kum khat a vawi hnih khat chu tlawh ngei ngei kan kan ngei ngei a ngai si a. Chungte chu a harsa thin a ni. Kan fo te kha bial kha a hla tak tak a awm ta mi pahnih khat lek kan turin kal vang vang te lo ngai thin a kha te kha. harsatna kan tawh thenkhat te a ni e. Chuan rinawm tak chuanin an khuaah te chuan an lo Kristian ve char char mai ni maw? Then chu sakhaw hluiah kir chang te pawh an nei a, amaherawh chu tin then then chu Kohhran dangah kal chang te pawh an nei a. Thenkhat phei chu Kohhran danga inkhawm mai teh u, kal mai teh u te pawh kan ti. Keini pawhin maw a chhan chu anmahni kha anmahni chauh inhnih khat chauh kha va enkawl tura kal kher chu a thui lutuk a. Chutiang chuan kan ti a. In rawngbawlna a hau tak thin hle mai a, mahsela i Pathianin vanah a lo chhinchhiang a, nakinah lawmman ropui a la awm dawn a ni tih lam kha i ka rilruah a lo lang a, chuti khawp chuan in thawk nasa a, thlarau bo te pawh i hruai nasa ang tih ka ring a, in hruai nasa ang Pathian awmpuina in. Tichuanin Nepal chungchang pawh kan la sawi leh tho ang a, Siliguri a in rawngbâwl dan tlangpui kha han sawi leh la. Siliguri ah chuan kei chu literature lam buaipuitu ka nih avangin field office ah ka thu a, chuan Sunday school zirlaibu te hei naupang leh puitling zirlaibu te a then chu Mizo tawng atanga Nepali leh Hindi tawnga lehlin te ka nei a, then chu mahni ina ziak te pawh ka nei a. Chutiang chuan kum ruk chhung hun ka hmang a ni mai a. Siliguri field chanchin erawh chu ni khatah kha chuanin hnam hrang hrang an awm a, hei tlang lamah chuan Nepali hnam an awm a, chuan phai zawlah thingpui huan hnam te an awm a, tin Bengali hnam te an awm a. Chumi te zingah chuan Evangelist leh Pastor ho hian rawngbawlna an nei a, thlatin enge ni campaign in an chhuak thin a, chutiang chuan an ti a, hmun hrang hrangah hei Kohhran an din a, tlang lamah chuan Nepali tawng hmang Kohhran a ni a, Siliguri ah chuan Hindi tawng hmang a ni a, tichuan thingtlang khua hei Adivasi hnam awmna ah chuan Adivasi hnam tawng kan hmang a, chutiang chuan rawng an bawl thin. Tawng chi hrang i thiam hnem viau ang a, engzat nge eng tawng zat eng tawng eng chi engzat nge i thiam? Ka tawng thiam chu panga Pathian thu sawi theihna khawp panga ka hria chu ka ka hnam tawng Nepali ka thiam a, Hindi ka thiam a, Silchar ah ka awm tawh vangin leh Kolkata lehkha ka zir tawh vangin Bengali tawng ka thiam a, thusawina khawp chuan English ka thiam a, chuan Mizo tawng a ni mai a. Thiam a min ngaih chuan Mizo tawng hi. Thiam lutuk, i thiam lutuk ringawt. Tichuan tihian Mizoramah kum sawmruk chuang chu i awm ve ta ni maw? Awm lo ve, kum sawm sang kha zakua 77 ah Mizoramah ka lut a. Chuan tun hi 24 kum 47 a pum hlum tawh anih chu Mizoram ah kum sawmnga la tling lo hret a. Aw Mizo tawng i thiam lutuk alawm. Anih leh i Nepal leh Nepal rama i rawngbawlna leh Siliguri a Kristian te ani emaw in rawngbawlna ah ani emaw han khaikhinin enge i harsa emaw khami hun laia in rawngbawlna han khaikhin khan enge I ngaihtuah let hianin enge nuam i tih zawk a, enge harsa i tih zawk, enge harsa ber ang? Nepal ramah chuan rawngbawlna kha a harsa a, kawng hrang hrangin harsa a. Siliguri ah chuan field a lo changtlung deuh tawh a kan awm lai chuan. Nepal ram erawh chu kawng zawngin ka ka awm a ni a. Kha lai kha chuan pakhatna chuan Nepal ramah kan awm laiin Maoist helna hei Maoist vanga buaina a chhuak a, chuvangin hei rambuai lai Mizorama rambuai lai ang kha a ni a. A ralmuang lo va, sipai ho an hrang em em a, min tibuai nasa lutuk thin a. Zinkawng pawh darkar 12 a zawh mai tur kawng kha darkar 24 te kan zawh thin a. A chhan chu hmun tinah check post an siam a, chutah chuan min chhuk tir a, ban pharin check post min kal tlang tir a, chuan Kan thawmhnaw zawng zawng te min lip se sak vek a, min check sak vek thin a. Chutiang chuan min ti khawt lai nasa a, chutiang karah chuan ka awm a, chuvangin harsa ka ti a. Tin, Kathmandu-a kan awm laia harsa ka tih pakhat leh chu sawi loh thei loh chu Kohhran kan nei a, Kohhran kan neih chuan mitthi pawh a awm lo thei lo va, amaherawh chu mitthi phumna tur thlanmual kan nei lo, thlanmual ram kan nei lo va. Chuvang chuan hei Hindu ho chuan an mitthi chu an hmun thianghlim Pasupati Temple bulah Bagmati lui kamah an hal mai thin a. Tin, hemi pipu sakhua animist sakhua ho maw leh Buddhist ho chuan khami Pasupati ram chhungah Mual 2 khat an zuah sak a, chutah chuan an mitthi chu an phum thin a. Keini Kristian te tan chuan khatah khan phum phal a ni si lo a, mitthi kha phum ngei a ngai bawk si a. Chuvang chuan a ruk tein kan kal a, an eng nge ni boundary wall an eng nge ni thlanmual boundary wall kha maw an fencing te kha kawngka kawngka pui atangin kan lut thei lo a chhan chu an phal dawn lo a zanah hian ruk te in boundary wall atangin kan lawn liam a mithi pawh chutiang chuan kan han zawn chho a chuan ramhnuai pik deuhah khan kan kal a torch light enin kan han thlan kan lei a chutah chuan bengchheng siam miah lovin mithi kan phum thin a. Mithi hi minute nga chhungin kan phum zo hman thin. Chutiang chuan vawi ruk vel chu ka ti tawh a, a hrehawm khawp mai kha kha chu. Thlanmual ram nei lo hrehawm zia hi a taka hretu ka ni a. A hriawm dawn khawp mai. Ringtu pawh in tam lutuk lo ang a tiraw? Aw, tam lutuk lo va. Amaherawh chu ni e, tar ho te an thi a, an ni lo pawn thalai pawh accident ten an thi a, chungte chu phum a ngai a. Cross te thlan lung te in phun ngam awm si lo a tiraw? Ngam lo. Kha kha an phun, kan phun pawhin an pawt chhuak nghal, an paih nghal thin a. An phal lo a, chhan chu Hindu ram a ni ta maw? Kha kha Christian te kha chu khatah khan kal pawh phal a ni lo a, ruk tein kan thil kan ti thin a nih chu. A harsa ngawt ang. A nih leh khami lampang kha kan kal zel hmain baptisma chantir leh kut suih tir zat kha a hriat thei em? Aw, baptisma hi mi 710 Sawm vel niin ka hria. Record ka en chiah lo a. 710 niin ka hria chu chu ka chantir a. Ramthar ah ka awm rei avangin inneih tir zat erawh chu za bawr vel chiah a ni ka neih tir. A tam lo. Aw aw. A nih leh i unaute nen enga tinge tun hnuai in inbiak pawh tawh loh na chhan? A, thingtlang khua pilril lutuk a an awm a. Aw. Chuan keini lah hmun khatah kan awm rei thei si lo a. Aw. Mobile phone te pawh kan nei na kha la rei lo a. A hma chuan Vawi vawi hnih khat chu ka tlawh den den a, chumi hnuah chuanin ka kal leh thei lo a, hmun dangah min sawn tak avang te, Nepal ram atanga kan chhuak tak avang tein kan in hre pawh tawh lo a ni. I a nih leh chu mission field lamah te i awm nasa a, Synod hnuai leh Presbytery han tih velah chanvo chelh pawh i nei lutuk lo maithei a, Synod hnuai vela i chanvo chelh kha sawi tur a awm chuan min hrilh a. Aw, Silchar a kan awm laiin Barak Presbytery Moderator ah tum khat chu ka tang hman a, 2008 atanga 2009 Presbytery inkara Moderator hna ka thawk a. Chuan chu Barak-a awm lai, Silchar-a awm lai chuan Synod Executive Committee-ah 2006-ah leh 2007 atanga 2009 term ah khan ka thu ve. Chuan Presbytery te kha a awm ve lutuk lo anga Siliguri tih velah chuan. Siliguri lamah saw lamah chuan Ramthar field ah chuan Presbytery a awm lo a, Silchar ah erawh chuan Presbytery a awm a, chuvangin ka moderator phah a ni. A nih leh Nepal rama han zin leh chakna te i nei em? Zin, ka zin fo tawh a, kar leh ah pawh ka zin maithei. Nepal ramah hemi kan awm laia ram kan lei te tihfel a ngai te a la awm thin a, chumi te chumi tihfel tur chuan nikumah pawh tunang hunah ka kal tawh a, kuminah pawh i lo kal leh thei angem min ti a, kal leh mai thei. A nih leh, ringlo te hnenah chanchin tha in hrilh thin a, nang chu a taka tawngtu i nia, sakhaw dang atanga Kristian a inlet i nia. E, engtiangin nge ringlo mite hnenah khan chanchin tha hrilh a effective, eng nge thawk chak ber ang tih kha engtiangin nge ringlo te hnenah eng thu, Pathian thu ber hi nge i sawi thin? Pathian hmangaihna thu leh Lal Isua'n kan tana a thi a thawh lehna thu kan sawi hian a effective ber a min hnial lo ber a ni kha kha. Thil dang sakhaw sakhaw chanchin te kan sawi chuan hnial tur an nei nasa a, amaherawhchu Pathianin misualte pawh min hmangaih a, min khawngaih a, min duhsak a, chhandam a duh a ni. Mi tlaktlai lo pawh chhandam turin kan tan a thi a, tichuan thihna hnehin a tho leh a, an nung a ni, tunah pawh an nung a ni kan tih hian kha khan Ringlote thinlung chu a hneh deuh berin ka hria. Umm. A nih leh tuna kan rawn bawl dan kal mang hei Mizoram Synod hnuaiah chuanin Mizoramah chuan Masihi Sangati te kan tia kan ramah vai hnam dang ti mai ang maw an tam em em a. Hemi rawngbawlna kawngah hianin eng nge tunah hianin kan thawk tha tawk i tih nge hei ai nasa hian thawk ila i tih nge hemi chungchanga i ngaihdan ka hriat a chak awm hle ka tia. A kan thawk tha thawk khat viau lo bik a ti a, chhan chu gospel team te te bial evangelist te leh kohhran mal te pawhin evangelist an rawih a, nitinin rawngbâwl rawngbâwlin an chhuak thin a, chanchin tha chu kan hril tha khawpin ka hria a. Chu chu chuvang chuan Masihi Sangati rawngbawlna hi ka sawisel thei lo a. Kei pawh Chhimbialah ka awm laiin Masihi Sangati-ah pastor-in kum thum ka awm tawh a. Hei kawng lai ho zingah kalin kawngkama te kan riak a, an bukah baptisma te pawh kan chantir thin a. Rawngbawlna chu tha ka ti a, amaherawh chu ka ka duh khawp lohna pakhat chu ringthar siam turin kan ti luina in kan hruai khawm thin em ni aw te ka ti a, ringthar eng nge ni ringlo mi te hi Kan ti thaih a, kan in lo kal loh vaih chuan tih te in kan hruai a, tichuan kan khum khawm a, za leh eng nge ni an chhuak duh pawhin kan chhuak phal lo khatiang khawp a tih hi chu a tha lovin ka hria. Amaherawhchu anmahniin An ngaithla duh a nih chuan an hnenah a kal a, an bukah te, an awmna inah te tlawh a, chanchin tha chu hei ai nasa in hril thei ila a tha in ka hria. Tin, pakhat leh ah chuan chanchin tha hi mi hnuai hnung hnenah heng mistiri te helper te ho hnenah hian kan hril nasa a, mi changkang ho hi kan pawh ngam deuh kan pawh ngam vak lo em ni chu aw ka ti thin a ni. An ni mi hnuaihnung ho kan pawh ngam pawh ngam ang chiahin hnam changkang ho mi changkang ho pawh kha pawh ngam ila an ni hnenah pawh. Chanchin tha hi chutiang bawk chuan hril thei ila a tha viau in ka ring. Tlem a changkang hi chu Synod Dialogue Team kutah hian a awm deuh hlek a ti lo. Aw, Synod Dialogue Team ah. Kei pawh ka thawk tawh a, ka hre ve deuh. Aw, a harsa MCU hnam tinge changkang bik hei engineer kan tih te hang officer ho rual hnena hril chu a harsa deuh hlek lo maw? E harsa teh reng mai kan awm lai khan IAS nupa an ni a, secretary an awm a, chumi te chu kan pan ngawt a, ani khan philosophy of religion kha a subject a lo ni a, Keini theology zir ho pawn kan hre hmang lo thil sang tak tak kha min sawipui a. Amaherawh chu mi pakhat erawh chu hei PTI correspondent pakhat Lucknow atanga lo kal Hindu puithiam hnam ve tho erawh chu Chanchin tha hi hriat duhin a dil chhut ve khawp a, rin ring thei lo lai a nei a, entir nan Lal Isua kha pa tel lovin engtinge a piang theih tih te, tin Mi thi tawh engtinge tho leh ngawt theih, midang tumah an awm si lo, amah chauh chutiang a awm thaw len a te kha a ring thei lo a. Chungte chu kei science thiamna lam atangin kan counselling a, a tawpah chuan pawm thei ta a, baptisma te pawh a chang kham a ni. A van ropui tak em. Thil sawi tur tam tak a awm a, zawh tur ber che pawh hi ka rilruah hian a buai lutuk a, ani leh Kristian i nih hnua eng nge i nuna Pathian hnathawh ropui thil tam tak i hmu ang tih chu a hriat reng mai a, chung zinga i sawi chak zual chu min hrilh a. Aw, Pathian hnathawh ropui chu a awm ve viau mai a, mahse a pakhat chauh sawi ila Ramthar field ah awm thin ka nih vangin hei Thlarau Thianghlim a harna Mizoram Kohhran ah an chang thin ang hi chu ka hmelhriat vak ngai lo a. Silchar ah 2006 ah kan awm a, 2006 ah khan Silchar ah Mission Compound ah Thlarau Thianghlim a harna a lo thleng thut a, sikul naupang atangin a intan a. Chutah chuan ka chim ve vawi khatna a ni ta a. A ngaihna hi ka hre lo, Pastor e tih loh chuan harna enkawl dan te, kaihruai dan te engmah ka hre lo a. Amaherawhchu Harnak lo kaihruai tawh leh thlarau mi zawk rawngbawlpui dangte zarah erawh chuan harna chu tluang takin a kal a. Chutah mak ka ti deuh ber mai chu kan Oriental High School sikul naupang pakhat Mizo nula chu Paul Kawzir lai kha taksa chetna a dawng a, tichuan doctor ah damdawi inah an admit a, check turin DC order in damdawi inah khan hei unconscious a awmna tur maw thi dang a awmna tur damdawi kha an chiu a ni vawi khat mai ni lo vawi hnih an chiu a a tunah chuan a zal tawh ang an ti a amaherawh chu a taksa chetna kha a zual sauh mai a nih chu a control thei miah lo a chutiang chu ka hmuhin Pathian hnathawh ropui zia leh kha kha ka hmu vawi khat na nia mak ka ti tawp thei lo a. Tin pakhat leh chu khami harna chungchangah khan harna kha Silchar mifing ho leh englo te khan chhui an duh a. DC ah an zual ko a, DC khan Keini Mission Compound hruaitute ho kha office ah min ko ta a. Chutah chuan. Harhna chungchang kha keimahin ka hrilhfiah ta a ni. DC office-ah SP te, ukil ho te leh mi dang dang, mi lian ho an thu khup mai karah khan Thlarau Thianghlim hnathawh dan harhna awmzia leh Pathian hnathawh duh dan te kha ka sawi piap piap a, an zawhna te pawh ka chhang thei zel a. Chutiang ka tih theihna hi mak ka ti em em a, tin hei Bible ah hian Khami chungchang ziana kha ka chhiar lawk ka duh a. Aw chhiar rawh chhiar rawh. Lal Isua khan Luka bung sawm sawmhnih 21 chang 12 ah a sawi kha a thleng dik niin ka hria. Nimahsela chung thil zawng zawng thlen hma chuan An man an man ang cheu a, inkhawmna inah leh tan inah hruaiin an ti duh dah ang cheu a, keimah hming avangin lalte leh hotute hmaah an hruai ang cheu. In thiam channa a la ni hlei hlei ang. Chutichuan chhanna tur ngaihtuah lawk lo turin in rilruah in ti nghet rawh u. In hmelma zawng zawngin an dodal a, an hnial theih lohna tur tur ka leh finna ka pe dawn si cheu a tih hi. Hei hi khatah khan a thleng dikin ka hria a, chuvangin Keimah ah Pathian hnathawh ropui lo thlen a niin ka ngai a nih chu. Bible thu a takin nangmah lo thleng kha lo pawh tam tak a awm dawn a, nakinah hun tha zawk kan la nei leh thei turah ngai ila, i vawiini atan chuan kan inkawmna a tawp lam kan lo hnaih dawn mai ang a, i han sawi belh duh a ni emaw Mizo Kristian te Synod hnuaia a ni emaw Kristian te hnena chah duh han sawi belh duh i neih kha a tawp nan min sawi sak la chuan kan hun kan duh tawk dawn nia. Chah duh chu a tam khawp mai a, amaherawhchu keimah a lian deuh thil lian deuh awm chu Lal Isua thuchah Kawngka zimah chuan lut rawh u tih hi hmanah pawh hetah ka sawi tawh a, ka sawi sawi leh duh a. Tunlai kan Pathian thu inzirtirnaah hian piantharna theology kan kalpui nasa a, vawikhat piangthar tawh chuan Vanrama luhna tur guarantee kan hmu tawh angin kan inngai a. Chutiang chu ni se, Lal Isua'n engati nge kawngka zimah chuan lut rawh u, kawng boralna kawng chu a zau si a, engati nge a ti ang. Chuvangin Kawngka zimah lut hi ka ngai pawimawh a, Mizorama hnam dang te pawh ni se, Mizo Kristian te pawh ni se, mi zawng zawngin he Lal Isua thuchah hi ngai pawimawh se tih hi ka duh tak meuh a ni. Kei pawh kawngka zim lamah luh tumin ka bei tang tang a nih hi. A van ropui tak em. Vawinia i testimony te, i hringnun pal chhoh dan chungchang te kan han sawi ni a, thirtuten ngaihnawm min tih kan beisei a, i Hindu Hnam sang ber atanga Kristian pastor ni thei khawpa i Pathian rinna nghet nei tun thlenga rinna nghet vuantu Pu SU a chanchin atang khan thil tam tak zir tur kan nei anga thlir tur te pawhin tin hnam dang ring lo te hnena chanchin tha hrilh pawh hei aia nasa zawk a kan kalpui a pawimawh a Pathian dik Pathian rintlak, Pathian awmchhun a ni tih, kan Pathian a ni tih hi a thar a, mitin te pawhin kan puan zar deuh deuh theihna tur pawhin khang kan inkawmna na te kha malsawmna a a chan theuh theihna turin thlirtute pawh kan han ngen duh bawk zeu ni. Vawinia hun tha tak mai min pe a, hlawmthu kan hrilh che a, tichuanin hriselna tha tak nen i tual chhunga i rawngbawlnaah te i I rawngbâwl leh zelna turah te pawh Pathianin hruai zel che sela tiin duhsakna kan hlan a che. Le, ka lawm e.